Sara akekor kha lo phel sakta che senior doctor in ati chuan a hu phur ru hle Alexander Grant mi hla om lutuk an chung ko mel ma number 1 kha ani tlata amala chuan hliamna tak ani awangin akekor chu hli sak angai ani hli saka tum chuan alo la phal lo zui enpo ento su alo ti shoka ni khoshelovin a om zui le ngal hlo alo har le chuan a secretary ti lo chu tu ma an lo om to lova amal hliam chu tom sak diam alo ni to bok Bennett chung ko fanu khan du'a in min hmuril tlat lo zong hula aka hubbe sak angai ani alo ti sham sarai ho tur chu an va man hlo le ngala zui ngalin ka hliam a in ka zo om na hi ka ngai poimo zok kalbai sui sui chungin alo la ti por ve hle in kot awathlen chuan zulei chuan sarai chu alo nam thlunghal popa kapi in idam doilo pek kha aya heart attack nei thutin aboral zui ngalasin kanu le pa te phei chu an thin rim te mai ania lo lut lo la itana thazo kang alo ti oi om lo lutuk athilowang ka hmudu ani tia sarai lului tumpo chu alo dang tlat chuti lain anu le pa te po chu an lo chhuaka atop nan voi khatia kapi chu min hmu tir ro u ti in adil amangai te riang chenin engtin ngi alaka rilru chetak I put theizok apa chuan alo ti a engtin ma ka ti lo ka ti na phal lo bok ati la in Julia in a hmu vek che lom le damdoi dik lo I pe ni kha alo ti zel si ani bok mo enga ngi ama chia hi in rin tlat thina ti in sara chuan an no pan lai te chu angai toile ta zulei chuan do tin voi tam tak sara hi alo hek fo to thin chu ni in anu la chuan a u so ki ni kha ti in alo house ya boka ka ti ni lo tia a in soi thiam la in do soi su an ti zel tho a pi ero kha chuan sara chu a in kol selen ani awangin a hre chiang hle a alama atang zel thin api ruang hmu chu soilo kan fanu po ini to lo kanin chung hi voi khat ma lo raple to suang che ti in apa chuan alo no chuak zui midang te po chuan an lu san veka Julia in atopron kharin he khovela nangma ring ve tu om chhun chu abo to e alo ti ham ham ipi ve thawani kha engtin nge khati khan iti theizok sara in alo ti chuan alo beng thlutopa tuna chang chuan Bennett chung kwai hian fanu pakhat chia ka om to e nang le kapi te chu kan in atangin imbo wang to ang ti in Julia chuan alo tong khum mak ruwa ala surna sa em zui le ngala an pia tangin Alexa te po khan an lo thlir char to chuti lai chuan me se pakhat hian sara chu alo ngai ven ve hlo mai an ti nen khan lo va om dun vel mai te u ti in sarai suitcase te chu zulei chuan alo keng chhuak vela sarai thin rim lutuk chuan kar chu khal thutin Julia chu sut atum tamai ma se Alex khan alo dang man zulei hlau lutuk po tlan lut ngalin sara po chu azui ngal hnuka Alexa chuan alo pom son nal sarai chu alo har chuan Alexa ina chuan alo mu reng to a abula Alexa po alo ding run mai inu le pa ten an du to lo che a heta ka hroi che ani hi alo te chang faka ka du lo let le ka du ani ka phil phiar don ka pi tam phu ba ka la don ani ti in tlan chwa tum Alexan lo dangin sara chuan a kut chwa lo se sak waka a trap ta zoi mai ka pi thi ani in po ka nei to lo atel lo chuan an tel lo chuan engtin nge ka um ta kang ti in Alex chu a tra khum top bathroom a chuan darkar ni chuangot mai ava in khunga Alexa chuan valu chilin puante ava ba tir chutianga indum kun reng lo tur le thil liam to chu liam tira malam be se na ne na indi chak thar jok tur chuan a fuya apui theina pia nga pui a in huam thu a shil nge abula a du chuan a thei tur thu a soi buka ngun taka thutluk na chu siam tur chuan a cha zui nutei chuan sarai chu lo hmu in ipi khan thu ro chhe aneya ram hlutak itan a hnu chhe ani ma se tun din hmuna hian
i chang thei nge ngem tih hriat chian a har sa khawp mai alo ti kharam kha bilian thu man hu lai ani to sin kapa kha na du thin khawp mai ma se ka pingai lowang sara ina ti chuan benya chhungkwa ten thuro chhia hi an la hrilowa an hriat huna chuan an thinarimin an pe phal mi alawang che nute chuan alo ti le Julia in kapia thata ma se an tran thlata chu wangin keima nge hian ma kala ka ngai ani Alexan min pui thei mayang ati chia chu nute chuan angai ngam zan lo tia hriat hle mel mai ni kha alo ti wat ma se ani lo chu min pui thei anom chuang lo alo ti bok si kanu khan engma thuro chia min pe si lova midangin kan ram kha an lo I tanga min chuan tum mayang ti ka hlau hle mai Mr Frankan alo ti nuwa nu a kapa siam chok mai la Julia in alo ti wat keima chawa ka boipui chuan min ring hlel don sia ati chuan keima mingin siam la chuan I hne na kalo transfer vele mai do na lom alo ti ta zaya ni e pa a Julia hi adung tur om tak pho ani thowa a birthday a hnai to bok nen chu churem changa la in mi pui hria ta pawngzar tama hila tu man an soi sel lawang an nu chuan alo ti somzat Alex chu hotela a chenga sara chuan a hliam te chu a en kol sak ve nge nge in lamen devin Alex po chu a then ve chak chak mai chu tiang in buai pui le in buai pui tir tu ni po chu nuam lo an ti dun ve ve ni in alang ki kar chu pe in idu hun huna I local thin don ya ti in Alexa chuan alo fiam zawa ma taka Alexa chu na thok turin a chuak ngal dai zela a hliam ladam chiang lo po angai pui mo du lo ani nge yang nutei lo kalin ipa in July birthday alom sak don ani ome ti in sara chwa lo shila api aborel hlim hlol ani a angai dan ani lo hle in ngai to film manglo chuan vakal chil rup mai te chu adu le man to a ma se Alexa te an lo ho man tlat an thil ti tum te chu an lo sheru hlo mai api taksa po alavotang ti theilaya rosum ringot mai an lo bai pui ngal te chu rap thlak ati hial zok ram chu api in ata na da thu chu alo shila Alex po chuan a the ang anga lo pui atuma ma se UK lama azin angai awang chuan secretary edema kota chuan ada thung pi ber thina chuan apa te chu ati shom ve ho lo ni a hriat na chuan sara chu ati thin rim zwala an pian cham lum na party a avakal ve po chuan biak po an lo bedu lok lo Zulei chuan present man to le thatak tak te adonga anu le pa te po chuan fanu fel le fing tak an nei thu soin an fakhle chuta pi berin an ram chu Julia kuta a hlan thu chu an puang zuita a mi then khat chuan mak an ti vak lo rualin a pate te nu pa ero chuan an thi khle ti alang kapi vuina hun serpo mangmu mal lovin heta hian in ti hlimna party in lo bua sayamo ti in sara chwa lo luta heta engei lo ti don outsider tan hmun om lo ti in an lo tong khum ngal kapi khan ram hi Zulei kuta hian a hnu chia lul lowang a hmangai thlot lo ti kha a hre chiang hle ni ati po chuan I thin rim wang mai mai ani kha he ram hi ka birthday puali na min pe ani Zulei chuan alo ti ve tlat api thalak te chu lo keu langin dotin in la soi khum sham do nim ni benet chung ko tan hian thei to pa chwa sin nangni ro suma in buai em mai ania ati le ta ka chuan soi tur po chu an she to lo Zulei chian te pani lo kalin in lama chau po du tok lovin helai mun thleng thleng hian Julia hi ilo ti boy zel ani mo ilaka a fil chin te reng nen mi thi to thalak te ni na ilo kal mai le heta hian ti tur I nei ve lova howat mai ro ti in an lo nam leng dor mai an pia chuan Alexa kha awa hmuhlola azin talo ani nge yang nangni hi doi atin in om ani lo mo ro hi an hne na hian ka hnu chia lawang ti in ama chon thavele tangata apa te po in security kovin no chwa tir an tum zui thalak po chu a thlau ke pha
chuta hmana tanga alo record voice pakhat chu alo play khum ve ta chata siahlo in api chu pe ka tum laia pe ka ngai lo dule tram chhol ro se sarai hlir a chila aphu tok chiani zulia in atilai chu ani phone chu lo chu sak tum viau ma se alo phal bik lawa midang te po chuan lo la chhong ve zelin video then khat te po chu an en tel ta nge nge pa nu voice le video te so alem ve kan ni so zulei chuan ati ta chul mai kapi thuro chha chu kepon ka nei ve lom ti in lekha chu sara chuan alo la lek chuak zui le ngala alim siam chopani kha apa te chuan an lo la ti sham hei hi atak zo kani ti in thuro chha an siam chop chok chu an lo phar chuak ve bok tu te chunge dik zok tia po chuan an boy chhole ta atak ani an ti ve ve bok si an lo yar la chuan adik zok ani hi ti in apa te lam chu atang tlat le ngala chutia chan che zok anga sarai alo lan ta ka chuan alexa po chu alo inrol ve ta chat mai edamanen chuan an ron pan hnaya he thuro chhia hi atak nge ani hi ti in sara lam chu an lo tang ve le ta rangzet tin zulia chuan lekha chu alo chua apot chengal vek chung komi le sa zong zong in min duata ro ka chan do na wangin min in si kani tikhan min la chau thawim alo ti vel a copy mai mai ani hi ti in sara chuan alo po thler bel chuta Skyview Group former chairman Bihar Pari chu local hlawin sarai chuan a ko alo ni a pi ber thuro chhia sarai ina aken chu atak nge ni thu chu alo soi vele tabok an pi ina thuro chhia asiam lai khan witness pathum lai an lo om chu ni in video ta thleng chuan an lo play khum ta mia mia mai si pa ber zakle thinrim bok si chu atlu lo chau to a soitur chuang an shelo chu ani bere boruak thiang hlim donga rilru te ti thoveng turin lex chuan tuipui kama sara chu ashwaya ma se rei takom lovin an hole ngal thuai kota chuan an pol phasan tu mi pakhat an lo shem meka katile to lowang ka unaw nu lungthak angaya wangin kha poisa kha kamamo e mani ti in ngai damalo dila chupa chu ngai dam ma se an shem thowa a unaw nu ero enko sak an tum thung mi soi ang e me ma swal le nun rong chu alo ni hau lo tia chiang ta chupa po chuan dam chunga rin om taka zui atiam ta chul mai a phasan du le to po arin om lo benya chungkwa po lungai na in an chungkwa chuan thla azar meka tlak chiatlam an pan zel awang chuan thin thi a mut thil po an thei to lo a unaw pa te la chuan sara kha yen kol thatok lo emani iduat lo chin lutu kani kha apoi zo ta vek ani hi an lo ti vele chhong zulia ero chuan kapa thiam lo ani lo keiman kan in chunga nge hian kalo shwai hole ang alo ti vat thunga ni e kan fanu hi afinga alo shwai hole e me mang nu ber chuan alo ti sur sur sara chuan alexa tan thil pe khote a le sak ve a midang hne na tangin present tam tak thatmel tak tak te adon chaw awang chuan a sidru dewa enge min pe ki tum tia alo hnai tak sur sura chuan box te chu alo pe ve a nangma siamem ni a chat lem lo hi ti in alo nui vur vura college ate chuan film khur tur chuan a cha bok rin ang nge in zulei le chan te chuan sara chu an lo ti buai le ngal chat to twal that tui ni kha engtin nge kan college ate hian ilo le in lan ngam zok zaklo lutuk mai ipi tha wangin ipa te pon an not chuak che ni lom ni ti in an lo tung khum boi boya zulai dang te la chuan engma sha chiang mang hle lo chuan mak an ti in zulia I a fil te reng nen ti in ama chu an dem ngal ta sup supa tun ma chang to in an ni chan ho hian sara hi an lo ti du da fo china chan tu le pui tu ane ngai si lova ngoi ringin alo twar top zelani tuna chuan khatiang mi midoi sep tak ni kha atum to big lo zulei chu cake shipin komot tu ya te chuan a mai chu awan him ta bor bor maya
a hu hluam mai a thian te la chuan an lo chan ngam dir mai si lova principal chu a rawn kal ta hlo mai a zirlai naupang te chu kal kiang tura hrilin office ah chuan a ko zui in soifia tura ati chuan an dik zawk thu soiin an in soi thiam ve ve a tunhma po in zun ten min lei to thina dota min puwa wangin khatiang khan ka che tamai ani ti in sara chuan a soya oi omlo e ka u naw nui ni hi engwangin nge chu tiang chuan ka ti thin ngotang chele ti in Julia chu alo in soi thiam ve thung ka thil hmu chau ka ring thin fin fian ai nei chuan ron phor ro principal chuan alo ti tatlat mai le sara chu alung oi lo hle hei hi ania tia han hmu tur a nei si lo kan nu le pa te min ko sakro ti in Julia chuan alo ngen zai le ngala sara chuan Alexa chu khol ve in thil thlen dan te chu avashila dule in college kha chwa san ngal dei ro khatiang kalreng na tlak po ani lo kha alo ti man zet na in kalokal don ya atile ta zoka pafring ka te nu pa po ko an ni awang chuan an lo thleng ve thuai bok principal chuan thil thlen dan kim chang chu alo soi zung zung vamu man lo pheila chuan alo hnim hlum duang chu hetiang naupang hi kan college a kal tur poin ka du lo no chhuah mai ka du ani alo ti ta